chu chana karon kang do na chana hi zan khwa in tu ya ka chi a ti hian alo puam thato em em ani amma sabera chuan thirbel kan lo chuang sa ang ti hian thirbel kan lo chuang ta ang tel hi tam ve deuh hlek mananga ya achan chu kan chana kan dan tur hi kan ro ang chi kha ni wangin hei dora an zor ang chi chenga man te an pek ang chi kan ei rik bep chi ang kha khatya ang chi kha karon siam do na chu wang chuan tel hi tam deuh hleka tel anga ya ni ti hian kan tel chhuan lo sata khu purun sen kan thla ka kan purun sen thla khu au deuh hlek huna chana hi kan thla kang kan lo thlak to ang chana ti hian atui tel lo khwan chana khu kan thlak vek anga kan kang ram rep don ani tun chuma chana karon siam dan hi a har salawa a ol sam thei ang berin karon tia a bol hlo po a hau tak lawa mitinina kan siam thei tur ang chi hi ka ngai to a china a ol sam thei ang ber a simple thei ang ber hian karon ti ni chen khatan chuan ro holam veu mai theya ma se thil hote anga kan ngai po hi ati dan kan va shed lo kha chuanin a she lo tan kha chuanin a lo har sa china chu wang chuan karon siam ve reng ani he video hi dora tlem te in an peka tau tak takin kan leya kan ei vi a chu ai chuanin mani in ina tian kan siama ada that thaya tikha kan du hun han kan ei mei theya kha acha ka tia chuan thil hote ang kan ngei po hi tam tak chuan heten hei tuna chana kan te po hi tian an peka dora te an da eizon na nan mangani eizon na atan hian tlak lo hi om lawa thil eng po mi in ho taka an ngei ang po hi teimataka kan ti chuanin teimatak lerin om taka kan tho chuanin eizon na tlak ani vek ani ti kha kan soi ve reng du ani tikhuan ku ai eng tlem ka tel dona ai eng hi fian te chan ve po ka tel thling lawang tlem te tak ka tela a mel ti moi tur khan a tel lo thei tho ani ai eng hi du chuan ti hianin a khat tokin kan chok deuh reng anga aram aron puak pe panga na kina khami hun thleng kha ani mai kan kha chu a har salo kan swa de nuwa a bol hlo kan pol tur te kha chu kan pol chang bol hlo po hi chu tianga han hau tak tur eng ma om lo shima a ol sam to kan ni kan he ti hian kan soi to ang khan a khat to kin ti hian kan chok anga vil ve deuh reng angai ni alo udlu to kang ti te po kha la om ve a gas hi sangin ka ta tikhuan ko ka ur cher rang mai ni asang bera ka ta gas hi o tu na chuan khu aron puak deuh pep to a chana kha kan du tok don to ni kan du tok to a khu min ta dira haw sam lu to kan ni kan hi a mel te po khu a sen deuh that a sen uk deuh that to a amoi to em ani ti hian pleta kan swak dai do na ni
plate kan swak swak anga atel tel lo khwan chuan chi lo vel te kha kan polang kuti khwan thing pui fe thitna steel chi a hang ka swak swak ta ti khwanin atel a kha ta thanga zela ol samani ain aram chare prepa tui reu khop mai ga ai china na china khan tihan ajino tlem kan tela ajino kha chu du lo tan chon tel lo mai turania chon ajino tlem kan tela kan cho pola thate min kan cho polang ti khwan ro ko kodin kan cho pol so kang cho pol tha thi ngai ve chuan chia al tur to kan pol leang kan du ang to ka al tur kha chi kan phul ya chuan ti khwan a thak du lo tan chuan in ti hian a tok to a ai thei vek to a ti khwan chuan ma se a thak kan du chuan mar chadip kha kan phul le do na ni thaklu tuk lavin kai po hei thak sek sekin kai ma ai me turana chuan chuan thak sek sekin kati do na mar chadip khatlem te ka phul ane ming lekin ti hian hei chana hring po ka cha chana hring po hi a kan dan chuin ang renga na china kan dan nen khan tlem te ka kang ve do na ni hei video te kan siam chho ve zela I enge min subscribe tu te ka video min clear sak chin tu te hianin enge in endu zong ni ang ti te hi ka shet thiam lo china ka ngai twa china engber hinge o ka siam ang ti te hi ka ngai twa ei chak zong te entiran siam tura min du ang chi te khatyang ang chi te kha du in nei chuanin comment lama hianin ron soi ve chin ula chuan kalau enanga in comment te hi kawai hianin ka envek zela nya chuan in lo soyanga comment a te khan chumi khami chu lo siam ro te kha in lo tianga khami kha ka siam thei zong ka thiam zong te ni kha chuan in ron siam nge ka tum do na ni ka tan chuanin ka video min en sak thin tu te ka channel min subscribe tu te hi in hlu bera in lom zong le in du zong siam hi ka chak pera ka tan hian in hlungoi ngoi ani ti hi min sha sak turin ka du cheu ni chumi chu in lo soyanga in du zong ang chi te khatyang te kha ron siam ka tumanga next video le chuan hei tuna te po chana te po karon kang ta khatyang kha in pek thaya in du cha in siam thaya in zwar thaya ni khatyang sum chan tir thai ang chi ol samte siang kharon siam le zel ka tumanga in hlok pui thai ang tur chi te kha ka ngai to next sa chuanin long te donut te khatyang ang te kha ol samte a simple te wa kandan te kharon ti le ka tumanga chuan nangma nin ka video min clear sak thin tu ten du zong te in neya comment lama te ron soi in nei ve ni chuanin chung chu ron siam ma sak ka tumanga karon ngai pui mo ber do na ni ka soi to ang khan in du zong siam hi ka chak ber in lim na hi ka du ber ani chuan hei ka video te hi en nuam lo te engi mudu khop lo na lai te khatyang social tu na te in nei ni chuan in thlashung ho lovin miron shilzel ula ron soi borbor ula ka tu chuan keipo a thai angin lo in siam that te ka tum ve zel do na ni chuan hei kan lo kang chau le to kan chana kan po chi kan pola
chuan marcha dip kan pol le a thadewin kan chaw polang chuan ajino kha chu du lo tan kha chuan tel lo me turane mani ei tur chiang chawani kha chuan khutlem te a hming lekin ka tela kei po ti hian